thole ni ani a international news ngai thla thin te tan Israel le Hamas buaina te akai noi te kan ron chhop chuak le dona helai rambial buaina hi kan puang ngun tamal mal hle mai October ni sari nuwa indona hian Israel Air Force chuan Hmelma drone za somnga jatan kap thlato Gaza Strip indona kal zel le Lebanon ramria indona thleng me ka hian Israel Air Force chuan ground based system Iron Dome ang chi hmanga ka thla kan nga bera avain drone za somnga chuang an kap thlatowa hei hi thole nia Israel si paiten data thar ber an ti chhuwa tarlanani drone tam tak chu fighter jet ten an kap thlaboka drone hmanga be pui thlak na hi atam jok chu Lebanon atangin kalpui ani a Gaza atangin engamozat ka chu ani ve bok Iraq, Syria, Yemen le Iran thlop helpol te atangin drone ka chua hi atamber Lebanon Hezbollah chuan tun hnai thla engemozat chung khan puak thei drone an hmangna sa a anti-tank guided missile le rocket barrage tenen an hmangna sa hle tun hnai hian Lebanon atangin ni tin deuh tho thichil drone hmanga firfiak polina an bei thin hi tun indolaya IAF Israel Air Force Aerial Defense Array na harsat na lian an to len berani a thil tam zo ka chuan IAF ta chuan ahun taka hlo ron kal hre chuak turin an beya chumi ani awang chuan thi le hliam chiat na thleng po atam lo pha Hezbollah drone hian ramri a sipai hmunemo Israel community emo an kap na sa a drone te hi hmun hlazok bei tura ka chuan ni tlang pui Israel ram chung kilometer somni thlenga thuka hel lampang drone te po an ron tla lut to ani drone ron kal dik taka lo hriat thei chu apoimo a chuti rualin hlo om an ni lo nana lo chin fel chu thil boi thlak takani bok ti in IAF ho tu pakhat chuan a soi Aerial Defense Array hian sensor rang mangin Israel van boruak an airspace a thil ron thlok lut rin hel om suspicious aerial target anti te chu an lo mu chuak thina false alarm tinge a thlen fo tun trum chu bengwar thlak zong in han her dang lam hretila Israel le Hamas emo Hezbollah in beina hian Israel van boruaka ron thlok lut Hmelma target rin hel om an ron lu chuan alarm siren a ri thina masa Israel radar te chu sensitivity sang taka da an ni awangin chutiang target tam tak chu a hnuwa mu fu tok lo false identification alo ni fowa heng alarm diklawa hian atam zo ka chuan sawathok te an ni tlang pui a om zia chu sensitivity sang taka radar an da wanga ni boruaka ron thlok lut zeu kha chu engpo ni se an lo man fu vek na turin sensitivity a radar da ani awangin sawa ron thlok lut a ringot po radar chuan manin alarm siren a ri fo ti na ni indona chuan abu ang thlapa che thei tak tak an nilova achang chuan Israel po hian an mani drone nge an ka thla ko om achang chuan Hezbollah drone te hi IAF ina an lo dan lo changa om ve boka hei hi aram leilung om dana wanga radar du anga an tho that tok lo wanga ni Lebanon ramri a topography ram leilung om dana zirin tlang pong le lui kor thuk le tlang thur tam tak na hi Israel radar tan chuan harsat na lian takani thaya helai hmuna hian Hezbollah drone te an thlo fowa wangin radar hian za aman thei bik lova hei wang hian Israel ram chunga drone an ron lu changa om ta fowani April ni som palia Iran in Israel an beilai khan IAF le atran rol pui ram te chuan dar kar tam takaral ma in Israel lampan tur Iran drone zatam tak an lo mu thaya an zinga pakhat ma Israel airspace an lut theilo ni in an soi achan chu van boruak thlona kong omsa Israel an ron pan wanga ni lui kor thuk le tlang cheng chia radar ta na man fu har taka Iran drone le rocket rual kharon thlok lut seng chuan Israel le atho puite khan 100% don intercept redan nei thei kher lawang Iran bei pui thlak lai hian Israel Air Defense Array chuan Iran atanga missile le drone zatam tak ka chua mangin te selian ber an pal tlang ani kha Iran drone zong de utho hi US Jordan UK France te puina alo ka thlak vekani IAF chuan Aerial Defense Array hian engma hi automatic in an set lo tian soya
an sipai te chuan interceptor ka chu apiang chu manualin kut hmanga ka chu vekani thu an soya hei hi friendly aircraft accidental interception ven na turani an lampol thlona ka thlak pal laka in ven na turani thu an soi tun hnaya IAF assessment an nei dan chuan Hezbollah hian indona kara hian Israel air defense ti chiat an tum bera abik takin aerial defense array system te su indona hian an target big karma sakan Hezbollah chuan Israel mar lama Iron Dome launcher ni a soi chu guided missile manga an kalai video an ti chuaka Israel chuan an Iron Dome ka chiat anga Hezbollah ten an soi chu adiklo ni in an soi ve thung indona lian taka Israel le Hezbollah te hi in ma chhonta se Hezbollah hian tuna an tiang hian voi khata pani emo pathum emo drone an ka chuang hian an ron che tarin omlova arualin drone rualan ron ka chu arin oma hei hi har satna lian tak ani theidon ni in IAF assessment a chuan tarlan ani Hezbollah drone lo om dona atana IAF malak nakal zela Iron Dome battery thar engemaw zatan dina hei baka hian Sodrens air defense system kalpui turin battalion thar an din bok Iron Dome hi Israel multi-tier air defense system layer niam berani a mase atangkai beramoti mai turani kumsang ni som pakhata tangkhan Israel rocket mortar drone ka chua Israel ron ka lute rocket mortar le drone sang tam tak an lo kap thlato Israel in 139 battalion adin thara hei hi Israel Iron Dome battalion pathumna ania 137 le 947 noya anni Israel Navy hian Ansar 6 class corvettes paliya hian Iron Dome version thar an nei to bok Israel Air Force hian an Patriot missile defense system upato tak te chu thlak tumin ma an lamek boka hetiang Patriot hi chu drone te nau ni lovin thlona ka thlak theina tura siam anni Israel boruak ral thuam ron kal loka phlatu an van boruak veng him tu air defense area hian mun lai ta changtu Iron Dome chungchia middle tier chu David Sling system ani a hei hi medium range projectile ka thlak theina tura siam ani an air defense chungnung ber range hlaber kap thlei system chu aero ani a ballistic missile lian tak intercept thei tura duan ani thung October ni sari atanga indo tana tangkhan Israel lama rocket sing khat sang ko chuang ka lu ani to sipai lam chuan October thla indo na tana tangkhan Israel lama hian rocket sing khat sang ko chuang ka lu ani to thu an soi projectile te hi Gaza Strip atanga ka chu ani de ubera mase tun hai thla engemaw zat chung khan Lebanon atanga rocket manga ka chua then khat chu ron pung chho hle Hamas hian rocket ka chua theina hmun an chan treu to Israel hian tam tak an ti chiat sak to hei wang hian Hamas ho hian Israel lama rocket an kap lut khat ta hle Hamas ho chu Hezbollah ten an ron chhok ta ani bera Hezbollah chuan Hamas ina an be ai Israel ram rikhua te an ron be tareng mai rocket sang tam tak chu Israel air defense ten an lo dang to ani chhut dana chuan Israel ram chhunga projectile ka lu te chau tuna hian an chhut zinga hian atela Israel hian ma in Gaza atanga Hamas ho ten rocket zate lemo a ayatam an ka chhuwa chu an kap diklo ni in an soifo strip chhunga tho atla ni khan an soya kha wang khan mos pakhata chiat na lian tak ni kum khan lo thleng to ani Lebanon a po Hezbollah rocket tam tak ka suala niya an ram chhunga atla ve to bok Israel le Lebanon ram rikal tlanga guided anti-tank missile ka chhuwa tam tak po tuna assessment singkhat sang kwa hian atello October ni saria Hamas ina an be nu ni khata tangkhan Hezbollah kai hruai sipai te chuan ni tin de uthoram ribola Israel mi pui chen na le sipai hmun te an be all lova he pol hian Gaza a indona kara Gaza thlop na ni Israel an be ni in an soi tun thlengin ram ria in be na hian Israel le Hezbollah in be na hian Israel lama tangin mi so man thita a hei baka hian IDF sipai som panga an thi to boka Syria atangin Israel laka be pui thla ka ni to bok Hezbollah chuan an mi le sa zathum som thum pali an chan to angin an in soya hei aya tam hi Israel chuan Hezbollah member thi angin an soi thung
tunkar mai khan Israel chuan mitang pali an chan chuaka US le UK intelligence te tho puina hnuaya Israel chuan heng mitang te hi Hamas ho ku ta tengin an chan chuaka ni kha Israel tan hlotlin na lom om takani rualin Hamas tithin urzual tu ani ve thung Hamas operative te chuan IDF in minron nai zelani chuan mitang hostages te tha ngal theina standing order an nei ti an soi Hamas firfia kruai tu te chuan mitang kolmek tu Hamas operative te chu mitang tha ngal theina standing order an pe a Israel sipai te an local nia an hriat chuan an ti hmasak ber tur chu mi man te ka hlumani mitang le an chung te tan chuan aval ho thonom don ta ve Israel Defense Forces in a Gaza chimlam le seirata mi pali an chan chu atanga ni ni hnuwa Hamas ho chuan thu chu an ron siama mi man dang te chu tha an ni chuan Israel sipai ron kal nei wangemo indo thlona hmanga min bei wanga ni ang anti Israel indo thlona chetna Israel mi an man mi pathum an thi nia Hamas ten an sei chu Israel chuan an hnol ngal bok Israel in mi pali an chan chua ma hian special operation force te thunun MQ9 Reaper paruk chu van boru ka tangin leilam en thlak na an thoka heta hian tuna mi pali an chan chua te chungchang information then khat an khon khom ni in US lam chuan an soi October ni sari aruk baumi za som paruk chu Gaza an la om ni arin ani mitam tak chu thi anga ngai ton ni a November thatop lamakar khat chung zet in ka hai nei chung khan Hamas ne na tangin civil mi za panga chuati ran nia chumi ma chuan mi pali chuati ran lo ni to sipai te hian mi pasari an chan chuak to boka mi som pako ruang lak chua to an ni Israel chuan Gaza hnuaya Hamas tunnel network zau tak map siam turin ground base sensor an hmang meka hei hi drone te hian an ti theilova aircraft and infrared radar an ti chua hmang hian tunnel luna kong ka chunga lut le chuak te heat signature chu man fu thei ani thu report chuan atar lang hei hi an siam puitling thei ani chuan Israel tan mason na lian takani don ani report chuan Israel US official ommek le official dang tar langin Washington le Jerusalem in kar intelligence in Hilton chu thuthar le thuruk in Hilton chu hostage te lak le tumna lama tho dun na chau pia lama atangkai hle tian soya apumpuin US le UK hi Israel tana intelligence malak na lian ber kalpui tu zinga mi anni intelligence malak na hian hostage chan chua na tho thei hun tur hriat theina turin le chumi pui thei tur patran hriat chuan tum bokani ti in report chuan a soya chu Hamas ina an mi man te mun danga an son ma in engtiare nge an kol ti hriat te po atel hostages Paul claim te chu Gaza Hamas ruai tu ya hia senior bula man an ni an ringa in phen nan senior he na man rin ani hei wangen Israel tan be a har chat pha don ni in an soibok report in a taran zeldanin Hamas ruai tu senior hi rafa noya tanela hun engemo chena in thupa ma se tu na chuan khan unis noya akir le ni in an ring boka chuta chuan lei noya network zau tak omani US official pakhat thu sei chu United States semo Israel po ni se sinuara omna tur dik tak an la hre thei mai lo tia soi indona chua hlim chon khan intelligence official then khat chuan mi man tam jok chu tunnel chunga an da ni in an nga ya chu tiang chu ani to lo mai thei a chan chu Hamas sipai ho tu te tan po lei hnuaya om chu thil har sa ani to a he pol thlop tu te apartment a emo mi man te thu ruk chu a ol sam to jok ni in an soibok ma se inrin nia Israelin chan chuan na hlotling taka akal pui hnuwa Hamas chuan mi man tam jok chu tanela le commando force te mu theilo na hmuna an son lu rin ani puan to ang khan inrin ni khan Israel commando te chuan nu seirat khopui chunga Hamas ina an thunun building chhong tam tak multi story building pani an dapa Noah Argamani kumsom ni parukte Almak Mirjan kumsom ni pakhat Andriy Koslav kumsom ni pasari le Slomi Ziv kumsom li te chu chan chuan ni October ni sari zing khan kibus riem bula supernova music festival atanga ruk bauzi nga mi te an ni he be pui thlak na hian chan chuan hathok tu commander pakhat chuan hi pui tham khopin hliam atuar IDF chuan Hamas in an kol zinga mi somli pakhat an thi thu an nem het to
hei hi intelligence thar le Gaza a sipai te beipui thlak na atanga thil mu chhuah atanga hriat ani Lebanon ramri lama Hezbollah le Israel in beina lama kir le taila IDF chuan Hezbollah logistical force buildup unit ina an man thin balbek compound an be nizan lam khan Israel fighter jet te chuan Lebanon chung thuk taka beipui an thlaka Hezbollah compound poimo takan kap chiani in Israel sipai te chuan an puang IDF soidanin Lebanon ram chunga balbek biala facility hi Hezbollah unit 4400 ta ani a hei hi logistical force build up na thona na manani Lebanon le ram chunga ral thuam thon chhuah po heng te hian an kalpui Lebanon media te chuan an bul hnaya Hamel district a bepui thlak ani thuan soiboka AFP chuan Hezbollah member pathum an thi nei in an report hei baka hian Hezbollah target engamazat sipai compound tele building pahnih te chu aita round hmuna ka chhiat ani Israel fighter jet ten an nuai chhia full scale in war declare chialo ma se Hezbollah le Israel sipai te hi anin beina shatel telani Iraq helpol Iraqi militia ten Israel an beini in an puang ve boka chutiang ani meklai chon Israel fighter jet te chuan Iraq atanga ron ka chhuah drone ni arin hlel an kap thla nizan lama Israel fighter jet te chuan khochak lama tanga beina ron kal Israel lampan turarin hel drone an kap thla ni in sipai te chuan an soi IDF chuan Iraq atanga be pui thlak na hi khochak lama tanga ron ka lu deuh vek ni in an soi Israel airspace a alu ma in IDF jet te chuan an kap thla vek ani Ukraine marchak khopui Kharkiv Russia unguided bomb pathum ma ka lu awangin mi parukan hliam Mayor Ihor Terekhov chuan an ram khopui lian ber pahni na beipui thlak na hian in pahni le kar engemozat a chhia kang mai po a chuak ti in a soi Ukraine ram ribula Russia khopui pakhat Belgorod biala Sebekinowa mai na puaka mi pali an hliam an zinga hian Russia 24 television cameraman po atel hei hi Ukraine jet na ni ve thunga Ukraine sipai te hian silayan me puana midang pathum an hliam bok ni in helai rambial tu governor Vyacheslav Gladkov chuan a soi Russia Ministry of Defense chuan an sipai te chuan Ukraine chaklam Donetsk bial thanglam flanka Staromayorsk khua chu an la tia soya Ukraine sipai chuan thotan ni tlai khan report an ti chua Russia thu soi hian nola Russia sipai te chuan Staromayorsk khua le abula khopakhat Vodain bula malampan an tum tian soya mase an hlotling lo Ukraine Defense Force te chuan boruak an la thun ani ti in Ukraine chuan thu chua an ron siam Ukraine sipai te chuan Moscow ina an lua Crimea Peninsula a missile mangin beipui an thlaka Russia surface to air defense system pathum an ti chiat thu an puang heng beipui thlak na hian Dajanko ya S400 system tele Evpatoria le Chernomorsk bula S300 system te po atela hei hian Russian air defense te tan hlona na sa taka thlen don ni in Ukraine general staff chuan a soya Russia lama train official in engma chan let na alom lova social media channel rang ranga chuan helai hmuna bompuak hi report a Ukraine sipai te chuan Vadim Sukharevsky chu drone force commander atan an ruata he indona hian drone warfare poimo zia kan revek to inarin modan wara hian thil thar tam tak zirtur le hriat bel tur Russia Ukraine le Israel Hamas indona hian kan renwal to nge yang tunlai indona engral thuam nge poimo le an man na satti chu ram tam takin an lo hriat pha ve zela chumi atan chuan India ngei po in ral thuam thar an order bel ve tanual mai bok ole Middle East indona chu alakal mupa Hamas chau tran ma se Hezbollah ten Israel na zokin an lo bei boy ve thunga in beiton na azwal tel telani chuti lai chuan Hamas te chuan Israel sipai ten min ron nai zelani chuan kan mi man kan that zelang ti in Israel an vo thar bok ole khati chin kha voine ta na kan ngai thlak thei chu ni le ta phot sela darkar tin thil thleng thar zela chu wangin thu thar ber hre turin he channel hi lo ngai chang zel don nia